Tun tum Vestige vanga hlawhtling kan kawm turte zinga mi hi PRC Engmawii a ni a, network marketing te pawh lo ti ve tawh thin a ni a, hlawkna em em nei lovin a hun a lo hmang ral ve tawh thin a. Nimahsela, beidawnna hi chak lo aw nia hriain Vestige-ah hian bul a tan tha leh a ni. Beidawng duh lo leh tumruh na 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 chu taimakna nena a thawh takah chuan hlawhtlinna changin mite entawn tlak khawpin a lo awm ta a ni. Pasal fanau neiin a pasalin sorkar hna a thawk a, nimahsela a theih tawpa chhungkaw tan tangkai a tum tlat thung hi nu tumruh tak a nih zia tilangtu, tilang chiangtu a ni thei mai awm e. Tunah hian Crown Director niin amah kan biak biakna hi i lo thlir ho phawt teh ang. Awle hei ka bulah hian Pi Engi a awm a, ani hi zawhna te kan han inzawt chho leh mawp mawp dawn a ni a, Vestige avanga hetianga hlawhtlinna a chan chhoh dan te kan sawi piah lamah khanin kan han zawt dawn a ni a, hmasa ber atan Pi Engi chibai kan buk che hun tha tak min pe a, kan lawm em em a ni. Network marketing lam pawh hi a hma khan i lo ti nasa viau tawh niin kha kan lo hria a, kan lo ngaithla a, engvanga Vestige hi han zawm leh nge i nih le? Nia, network hi chi hnih ka lo ti tawh maw? A plan em em pawh hre lo khan ka lo thawk ve mawp mawp a ni. Chuan i enge a product te kan lo kawl thur thur a, han tih ralna mai tih awm loh chang te pawh a awm thin a. Kha vang khan ka beidawng ve tawh a ni. I network hrim hrim hi tih loh ka tum a maw? Ka peih tawh lo a nih chu i enge hlawhtlinna engmah Vestige anga bonus tih te kha lo luh ve loh avang khan maw a product anga kan dawn avang khan chuan tuna hei ka apply in Sangpui hi ih a lo leng a Vestige hi min lo hmelhriat tir a member lo ni ve la tih min lo sawm a ni a ka peih tawh lo network hrim hrim tiang lampang hi ka peih loh hrim hrim ka lo tia chhan chu a plan pawh engmah ka hre lo a ni mahse beidawng duh loh khan a lo kal chang chang thin a ni maw a hun remchang neih piang khan min rawn tlawh thin a hei a zahawm tawp a nih chu amah kha a lo kal ngun sia a zahawm em avang khanin member kha ka lo ni ka lo ni ve a ka lo inziak lut ve ta ruai a ni. A ni tak chu tam tak Tan chuanin beidawn tawhna tur chu a hma pawn i lo ti tawh a, i lo hne hlui tawh ang kha a ni ta tiraw? Chungah chuan beidawn tawh turah nang chuan bul in tan tha leh a ni a. I network marketing hi i tuina lam a ni hrim hrim nge hetiang lampang hi tunah pawh chu Vestige chuanin i rilru an luah leh a ni a, i tuina lam a ni hrim hrim nge Vestige kher lo pawh ni se i Midang pawn rawn sawm leh che sela i lo awn leh tho ang tih lai te maw? Nge tum ruh tak i ni zawk a hetiang hi i lo tuipui hrim hrim tih lai kha han sawi leh ta che. Network marketing dang hi chu ni se ka hlawhtlinpui ka ring chuang lo. Hei Vestige hi chu a plan a lo tha em a, tin kan upline te maw an lo fel em em min kaihhruai dan hian thiam tawp ta a ni. Hei vang hianin ka hlawhtlinpui Vestige chauh hi Vestige hi join lo ila ka hlawhtlinpui ka ring lo network dang hi maw. A ni tak chu a nih leh maw i khalai ka zawh duh che chu network marketing kan tih ah hianin fimkhur hi a lo ngai reng em tih lai te hi lo ni ta se pakhatna a i tawn hriat atangin maw eng nge chutah chuan pawimawh i tih a chu a hma te pawh ni lo ti tawh a hlawhtlinna tak tak kha i chang thei chuang lo va tunah Vestige ah i rawn lut a Hlawhtling tak tia sawi theih kha i lo ni leh tawh si a ni. Kha laiah khan eng nge pawimawh i tih a, hriat ngei ngei ngai tul nia i hriat te maw la ti ve ngai lo ten rawn ti ve duh ta se i eng nge an lo hriat atana i duh ang chi, chhinchhiah reng theih tur ang chi te kha han sawi lang leh la tawh. A ni. Network marketing kan tih hianin fimkhur hi ngai a ni. Mizo te chu hei i eng nge mi in a sawi thiam deuh thusawi a nih chuan kan lo awih mai thin ta, kan lo zawm mai thin ta. Ih khangah khanin fimkhur ngai em em a, mahni thingtlang kan zinna pawh company ho hi a hei thusawi in thiam si in in fak thiam vek a a ti ni. Ih khangah te khan fimkhur ngai tawp ta, fak thiam ringawt pawh khan vestige ah chuanin tin ih eng nge a plan mumal takin kan kan kal a hruaitu kan nei tha a, kha vang khan tunah pawh keipawhin hlawhtlinna chang ve chauh ka ni ta a ni. Tin ih. Eng nge la ti ve lo ten maw fimkhur zawk nan lo hman theihna tur chuan Vestige ah khanin eng nge Vestige kher lo pawh maw a company kha plan mumal tak an nei em maw kum sarih chhung nghel nghet takin an lo kal tawh em tih te khang te kha ngaihtuah chian a ngai a tin ih stock point an nei tha em maw Mizoram mipui te ni emaw state dang state pawn dang a ni emaw maw khaw thingtlang zawk pawh ni se stock point te awm that loh chuan maw kan duh zawng kha Va lei dawn ringawt ila lei tur a awm si loh chuan kha khan i thui tak kha hmasawnna kha min thlen thei lo a ni. Chuvang chuan i bungraw stock na tur warehouse te an nei tha em? tih te, tin hruaitu hi a pawimawh tawp ta a ni. Hruaitu an nei tha em tih te kha ih kan belh chian a, ih kan zir chian a ngai a, tunlaiah hei net eng nge lang a lang tlang tawh a ni lehkha thiam an tam tawh a, google ah te pawh kan duh duh an search theih tawh ta a ni, khangah te khan he kan company kan join tur hi eng ang dinhmun nge chart a nei vek ta a ni, company chhan dan chart hi maw. I kum telin an chhang nge maw? Nge a tla hniam zawngin an awm nge? Nge ngai renga an kal tih te kha khang tiang te kha i network marketing ti tur chuan zir chiang ve se tih kha ka thu Research lo neih hmasak te pawh kha pawimawh tihna a nih chu tiraw kan tih tur apiang ah. Hlawhtling an lo chher chhuak tawh em tih te khang tiang te kha. A nih tak chu chutiang chuanin hma in la deuh phawt tihna a ni maw nang pawh. A kei chu ka blind tawp hma ka la chuang lo mahse ka tih tawh atangin maw ka lo experience tawh atangin la ti tur te tan chu chu ka sawi duh a ni. A nih tak chu chuan inzuang lut a Vestige ah khanin a tirah chuanin a hlawk theih mai dawn bik lo a ni. Nang pawh a kum inzat ngei lo beih kha kan la hre lo a ni khalai te kha min han hrilh la maw chuan beidawn chang te pawh i nei fo in ka ring a. I chung hunah chuanin engin nge ti chak thar thin che tih kha hriat a chak ang. Network marketing ah hianin a enge chak vut vut hi awm lo a ni, vawi leh khatah hlawhtlinna hi engmah hi awm lo hrim hrim ta, sumdawngtu pawh sumdawng pawh ni se i hrethiam em, vawi khatna a hlawkna kha tuman an tel lo a ni, thawhrimna kha ngai a ni. Tin, vawi leh khat a hauhsak thutna te chu hei thil tha lo maw kan lo ti te a nih loh chuan hauhsak thutna hi a awm lo hrim hrim ta. Chuvang chuanin thahnem ngai taka ih kan thawh peih phawt chuan network marketing ah hianin hlawhtlinna a awm a ni. Ih beidawn chang te pawh i nei fo in ka ring a maw khangah khanin engin nge ti chak thar leh thin che tih kha. Beidawn na tur tam tak hi a awm a ni maw. A chan chu a hma pawh khan i lo ti tawh thin bawk sia. A hma a ka lo ti tawh ta. Ta kha chu ka beidawng hlawm tawp, hei tih tih chakna leh hei network hrim hrim tih chakna ka nei lo ta a ni. Mahse Vestige ah chuan ti mai ang Vestige ti zel mai ang aw kan company ni bawk a. Vestige ah chuan training te mumal takin kan nei ta a ni, kan training ngun em em a. Chuan training na khan hei kan pi maw Pathian ṭih mi Pi Miriam-i aw Pi Miriam-i kan lo nei a kha khanin motivation te min han pe kha hei kan phur thar kan chak thar leh ṭhin. Tin kan upline te maw min ti phur turin engtik lai pawhin group kal tlang te in maw tiang khan min vil peih bawk a min ti phur. Vestige hi a nawm hmel ka lo ti thei lutuk a keipawh hian in chhungkua ang mai hian ti hian in awm a hei interview te pawh kan han nei a a behind the scene ti mai ila thlirtu te pawn in lo hriatthiam theih dan tur chuan Piah lamah hian an in an thawh hona hi tha em em a, helai te hi han fak ka duh a, chhungkua ang maia in khawsakna hi in awhawm hle mai tih kha kan sawi lang zuai duh a ni. Tin, Vestige i luh tir atang khanin kan zawh belh leh duh che chu tun dinhmun hi thlen theih i inring em? Ring teh nang aw, ka ngaihtuah phak lo hrim hrim. I hei training kan han nei a maw, kan inah khan vawikhat chu training kan nei a. Kan pi pi zui hianin che eng zat nge hlawh ula in duh in beisei min ti ta a ni. Kei chuan thla khatah ui cheng sanga ka hlawh chuan ka lawm viau ang kha cheng sanga kha ka lo duh tawk tawp a nih chu ka lawm viau ang tih khan ka lo chhang a i tun dinhmun hi thlen ka in beisei lo hrim hrim. A nih leh tun dinhmun i thlen theihna atana nawr kaltu che hi eng nge ni kan ti leh teh ang. Mi pawimawh tak te pawh khan lo awm thei a maw? Teh reng mai. Tun dinhmuna ka thlen theihna liau liau hi chu hei ka ka hming ka sawi lo thei lo a, a chhan chu Vestige min hmelhriat tu a nia maw? Ka upline Sangpui chungah khan ka lawm, ka lawm tak zet a, amah hian min nawr kal nasa lutuk a, tin ih hei hma te chuan ka join a member ka ni ve tawp ta a ni. Han chah leh a, han bul han chan thar leh em em pawh ka tum chuang lo a, ka awm tawp a. Ih ti mai ang khan kan pasal te sawrkar nan sawrkar hna an lo thawk a hei nei nei em em si lo nghei si lo ang khan kan awm a nih chu kan duh zawng te pawh a to em em a heng chu la lo mai ang nei lo mai ang tih te pawh tam tak kan nei ta a ni chung atana min nawr kal tu tun dinhmun min hruai thleng tu chu ka apply ni ania tin a plan that tak hian min hruai bawk a. Ih kan in hmangaih tlang em em a maw leaders te hei hian min lo kal. I upline chuan a guide tha viau che chuvang chuan in phurna te pawh nangmah ah a rawn awm a rawn awm in ka ring a a rawn awm thar in ka ring a ti teh ang aw chuvang chuan upline te pawimawh na hi chu ni e kan sawi fo thin aw. Kan sawi leh lawk khami a member te pawh hian in. thu kan awih ve ngai, kan upline te thu hi kan awih a ngai a, tin ti rawh min tih ang hi kan tih ve chat chat a ngai, chutia a nih loh chuanin ih enge a va hlawhtlin tak tak theih chuan. Ni e, hlawhtlinna kawnga kal tur member enge dinhmun sang tak la han thleng lo tan kha chuanin upline te chu in zirtirtu ang khan ni dawn a tiraw chuvang chuan an thu te pawh awih a ngai khawp ang ni e. Tunah chuanin ih hlawhtling tak tia sawi theih i ni tawh a. Hlawhtlinna kan tih fo hi engtianga neih theih nge tih hi i mimal ngaihdan te pawh hriat a chak awm a, tute tan nge hlawhtlinna hi neih theih ni ang i tehna atangin min hrilh thei ang. Hlawhtling tak tih chuan keini ang lehkha thiam lo dinhmun han thleng thei he tih chin han thleng tur chuan hlawhtling tih chu i hlawhtling chu kan ni mai a. Nia hlawhtling tur chuan rinawmna te maw taihmakna te a bikin Vestige company bikah maw rinawmna te taihmakna te teirei peihna te maw dawhtheihna te hi a ngai ka ti. A nih tak chu a nih leh maw chhungkua ih chhungkua in intangtlang ve em? Nge ni a, in pa hian a tir lamah a lo support viau lo thei che. A chhan chu chhungkaw nu tan chuan a pawimawh lutuk a ni kan society angah chuanin ih eng nge nu ih hnathawk lo ih hnathawk lo tura ngaih tlatna te khatiang khan awm a ni. Ih eng nge kan entawn zawk khumi khawthlang lampang western culture kan tih angah te chuanin ih hmeichhe ho khu an dah pawimawh em em a, khang kha kan society ah pawh a rawn ni chho ve zel tho na chungin ih tam takah hi chuanin Chhungkaw nu hi chu nu deuh hnap in a awm deuh hnap tura han ngaihna te hi awm a, chulaiah chuanin i pasalin a tawiawm tha che em? In chhungkua in engtiangin nge hemi Vestige a i in zuan luh hnuah hian in thawh ho dan te pawh kha hriat a chak awm? A tirah te chuanin tawiawm tha han tia min hrethiam lo. A chhan chu nu ber han chhuak a, hei han chhuah vah loh theih a ni lo ta, damlai member te kan han zawng ve maw? Tin kan hnuai te order te simin kan han tei chhuak ve te hrethiam lo. Aizawl ah chuan awm la awm ilang chuanin he ve chi chi i join lo ang min ti. In pa chu hmun dangah hnathawk in awm tin. Sorkar hnathawk in awm maw zirtirtu ania. A nih tak chu. Chuan mahse ka tum a ruh ve tawp a ni. Hlawhtlin kha ka duh ve a ni. A chhan chu kan pa hlawh ringawt ring khan thui tak kan kal thei lo. Zirtirtute phei chu an hlawh maw? Ih hlawh tawk tawk hlawh ngawr ngawr ang kha lo ni ta, kan ei a tikhan a zo a, thla leh ah tikhan dawrah kan ba leh a, a thla leh ah kan rul leh a, khatiang reng reng a enge kan mamawh leh kan it zawng pawh kan nei thei lo a ni. Chutin kan fate pawh hei an awh ang zawng maw khang tiang te pawh kan lei sak thei lo a ni. Tlawm zawk tha ve tho si kha kan zawng thin ta a ni. Chuvang chuan sum leh pai zalenna ih he Vestige company hian a ken tel tlat avangin ih ka sual chhuak ve anih chu hlawhtling turin maw theih tawp ka chhuah a. Tunah chuan eng min sawisel em em tawh lo kan pa pawh min support tawh khawp mai. A ni tak chu. Ih tunlaiah kan sawi thin a sorkar hna in min daih tawh lo te kan ti thin a ni a ni reng bawk a. Ih lehkha tiam tak hna hmu lo degree sang tak tak nei te pawh an awm a, khang lehkha thiam zawk te pawh khan in Vestige hi chutiang khawp a innghahna tlak a nih chuanin tih chi tak a va ni mai awm ve tiraw chulai pawh chu eng nge i ngaihdan te pawh kha hriat a chak awm a, tin thla tin a ih a hnuai te lak luh theihna te lo ni a, chulaiah chuanin kan khawsak te A lo sang tawh a ni tunlaiah phei chuan thalai te ngat phei chu incheina ah pawh ih eng nge kan sang tawh em em a, a north east ang zawng pawn han sawi ila fashion ah chuanin a sang pawl tak kan ni an ti thin a, ih kan fashion designer te pawn chu chu ti ti a neih tam tak a awm a ni. Ih tin eizawnna bul fuk nei lo tan te pawh ti chi a va ni mai awm ve, a kawng te min hrilh thei em engtiangin nge? Vestige hi keini ang nu mawl ti mai ang. Tun nu mawl kan tih ang tak tak hei lehkha pawh va zir sang em em lo maw? Kan hun lai chuan by heart system a matric pass kan tih ang kha ve mai kha kan ni ta a ni. Khang te pawhin a tun dinhmun kan thleng thei nih chuan tun te pawh tun dinhmun kan thlenna chhan pawh an china kan sawi tawh ang khan kan upline te Mizo tawng ten an letling a plan te min zirtir a i hriat thahnem ngai taka min zirtirna rahin tun kan thleng thei nih chuan anni chu lehkha an thiam ta a ni tin Ih enge tawng te an lo thiam a, a plan te kha zir se an hre chiang tulh tulh dawn ta a ni. Tin a product te pawh bel chiang se maw keini aiin an sawi thiam zawk daih ang. A chhan chu a burah te hian lo inziak er uar mahse Mizo tawnga kan leh theih miau loh khan chuanin maw keini chuanin ih sawifiah dan vak kha kan hre lo ta a ni. Anni chuan nasa takin hma hmasawnna an neih phah dawn a. Tin, ih, kan thalai, aw, millionaire rual hi an tei suau suau mai dawn a ni, Vestige hi han ti se maw tih tak takin a chhan chu mi tam takin hei member an tam tawh lutuk maw an ti a ni. Khatiang khan innghah loh tur beiseina sang tak kan neih khanin ih eng nge kan beisei ang khanin mihring chuan kan lo ti thei ve zel mai a ni. Khang ang khan beiseina sang tak nei se Mizoram mipui a tam zawk hi Vestige member la ni lo an ni tih hriain maw kan thalai rual te hian heng Vestige company an han thawk suau suau mai se lang chuanin an hlawhtling dawn. Tin, eizawnna bul fuk nei lo te tan pawh khan hei eizawnna bul tanna turin sum lut a mangai lo a ni Vestige ah chuan maw nitina kan mamawh kan mut kan thawh atanga kan mut thlengin khami inkar kan mamawh kha chu maw a kim vek a ni. Tin, khang zawng zawng kan lo lei a, kan mamawh kan lo lei a, ih eng nge cheng sang chuang man pawh lei ngai lo, cheng zakua atanga maw sangkhat inkar bungrua kan rawn lak khan member puitling kan ni thei ta a ni. Tin, Vestige hianin kan hmasawnna tur hian kawng chi thum a nei ta, chu chu khang Vestige product te kha hmang tam turin min duh ta a ni, use the product a ti ta. Chuan kan hmang tam anga chuan Vestige product Ih kan hman atang khan a thatna kan hriat atang khan maw midang kan hrilh hriat ve anga hrethiam em member kan sawm ve anga chuan ih midang te hlawhtling taka kan chher chhuahna kha maw kan hlawhtlinna a ni tih hriain maw he vestige plan tha tak hi midang te hrilh ve rawh tih a ni kha thil zawrh lam a awm chuang lo ta a ni hre em. Kha vang khanin hlawhtlinna kawng ve si chhin kawng min sial sak sa kan kal phawt chuan ih khang eizawnna bul fuk nei lo tan pawh khan eizawnna tling a ni ka ti. Ni e, tawng mawi lo ni lo se ih lehkha thiam lo zawk te pawhin a ih sang tak dinhmun an han thlen theih kha chuan lehkha thiam zawk te phei chuan Mizoram chhung mai ni lo Mizoram pawnah te pawh han vah chhuah pui se han sawi darh se Tikhanin nasa leh zualin sum luhna tangkai tak kha lo ni thei dawn tihna lo ni der mai a tiraw? Kan sawi leh lawk ang maw? I thalai zawk tan chuan India ram chhung mai ni lo maw? India ram pawnah pawh he hna hi a thawh thei a ni, a thawh chhunzawm thei a ni. Tin hlawhtlinna an chang ngei ang taima taka an thawh chuan tih kha tawng thiam zawk ten tiraw Mizoram chhung mai ni lo Mizoram pawnah te pawh han han Hrilh kual se chuanin member tam tak te pawh kha hmuh theih anga tikhan product zawrh chungchangah te pawh maw eizawnna tha tak a lo tling reng a nih chu tawh rawh. A nih leh maw harsa tih chang emaw bansan tumna i nei tawh em? A tir lampangah te pawh khan tunah chuan a ni tawh kher lo anga. A tirah aw harsa tih chang chu nei ve e mahse bansan tumna hi ka la nei lo hrim hrim. A nih leh a englai tak hi nge harsa i tih ber a mi hemi vestige a tira in join chhoh tan tirh velah khan maw a member zawn kawngah em ni? Nge nia product hralh lamah te pawh lo ni thei a. Product hi ka chu kan hralh lo a vestige hian chuan in hralh zawng hian kan kal lo tlat a. A harsat tih em em ka nei lo. Member hei Pathian khawngaihna zarah ih hei ka ka tei chhuah dawn te hian member ka zawnna tur te tawng hlawhtlin ka duh em avang hian tawngtaiin ka dil thin a ni. Chuan ih tikhan ka va kalna te hi chu an lo ni ve zel. I sawi thiam em min ti. Chuti chu ka bulah pawh hian han sawi han sawi la chuan min hneh thei maiin ka ring ta rawh. Ka hneh dawn che. A ni tak chu lo mam hle mai a. Vestige ah hianin hamthatna tam tak dawn tur a awmin ka lo hre ve a. Ih eng nge midang pawn an sawi tawh thin a kan inkawmna ah te pawh maw chungah chuanin eng nge Ih nang pawn a i lo dawn tawh te, i lo hmuh tawh te khatiang sawi lan theih apiang kha han sawi lang leh la tiraw. Vestige ah hian ham thatna hi kawng kuaiin kan nei a maw? Mahse a vain sawi lang lo ila, a langsar zual kan sawi nge. Foreign a kan zinna tur maw? Ih fund a awm ta a ni. Travel fund chuan car kan leina tur hian car fund a awm bawk ta, in kan sakna turin ih house fund kan nei bawk a ni. Chuan chutah chuan eng eng te nge ih nangman hamthatna i lo dawn tawh a mimal ang in? Ui hamthatna hi ka dawng hnem lutuk tawh maw? Vestige hianin min chawi sang Pathian hei eng nge Pathian khawngaihna zarah chung zingah chuan 2018 khan Hei ka beisei loh ti mai ang, ka nei kan nei ve ang tih pawh kan rin phak loh. Scooter maw scooty ih access kan nei deuh i ropui hi ka ti ka lawm tawp a tin 2019 November thla vel khan Ignis Alpha top class te kha kan la maw? Chuan hamthatna foreign zin tih kha Thailand Pattaya ah kan chu zin ve tawh. Kal chak ngawih ngawih na te in han kal thei a, kei pawh ka kal chak ngawih ngawih na te in lo han hmu tawh a in awm hle mai. Tiffin riat chhungah te maw pawn mai ni lo chhungah te kan lut a maw. Chuan house fund hi house fund atang hianin chu kan pa nena tangkawpin keimahni in leh lo kan din ve tawh bawk a ni. E nih tak chu lawmawm hle mai. Vestishri lo ti lo ang tih hlau thin em? E hlau teh reng mai. Ka tawngtaina chhanna ka ti vestishri chu maw. A nih tak chu. A nih leh maw a hma a kan lo kawm tawh te pawh han ti leh ila kan lo zawt tel thin a, a tira lak luh zat leh tuna i lak luh zat chu a inthlau dawn hle mai a, ih chu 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 sawi lan i phal chuanin han sawi lang ve leh la tawh. A phal teh reng e. Ih kha ka sawi tawh kha maw ka join khan che lo khan ka awm char char a ni. Chuan kan chet ve meuh khan ih 2016 January thla khan chengza 63 ka hlawh a. Ka lawm ve tawp. Khatiang khan lo lut thei ni tih pawh kha ka la hre em em chuang lo maw khang hun lai khan. Chuan tunah chuan September thla sang aw June 2020 kha pakhat khan 2020 ah ih nuai ka hlawh kai a maw chuan 2020 vek September khan nuai hnih chuang ka hlawh a E chu ehe tira a digit nen chuan a inthlau tawh hle mai tawh a let thawk a let thawk a tira i hlawh digit leh a hnuah chuanin a let thawk a rawn ni tawh a a lawmawm hle mai nang pawh i lawm hle in ka ring a i thei pa tawp a thawk zel turin duhsakna kan hlan che a dinhmun sang tak hei aia sang zawk maw i thleng thei turin Kan duhsak em em che ni tih kha kan sawi lang duh a, tin a tawp berna atan i team ah hianin member engzat nge i nei a, in thawh ho dan te pawh kha han sawi lang ve leh la tiraw training a hranin training te hi in nei thin em tih te nge i hetah i hotu tena training an rawn buatsaih hi in duh tawk mai tih te i engtiangin nge chet in lak dan tih te maw leh kan sawi hmaih i sawi duh riau sawi lan duh riau i neih chuan kha kha hun hawng leh tai la tiraw tawp nan. Nia i ka team te hi sangkua leh zathum leh tih kan nia maw kan team te hi kan in pawh tha tawp ta a ni chhungkua ang kan ni mai kan in hmangaih tawp chuan. Ih hei training kan neih piah lamah hian leaders te chaw eikhawmna te thingpui inhona te infuih tawnna te kan nei a tikhan a tul ang angin thingtlangah ah kan downline te kan member te kan va tlawh ve thin tikhan kan ti ti phur turin maw khan kan kal kual thin bawk a chuan sawi duh riau chu nia sawi duh tam tak a nei a mahse vai chuan kan sawi seng lo ang a ih chhungkua a tira ka sawi ang khan ih. Kan pa zirtir tuna kei thaw em em ka nei lo bawk a, mi in lawhin kan awm a, maw fate sikul kal na tur nen khan harsa takin kan awm ve a ni. Ih zirtirtu chu harsa lo an ti mai thei mahse ih mamawh te hi lo sang ve tin a ni hmun hranah lo awm bawk nen maw tikhan in hran hei han inbawl hran takah chuan chhungkaw hnih ang kha lo ni ve chhungkaw hnih ang kha nia duh ang khanin kan englo thei lo a. Khangah khan ka fate hei an thawmhnaw duh zawng han lei sak ve theih ni te kha ka chak a ni. Tin eng nge kan chhung leh khat harsa deuh lo kal pawh khan kha an taxi fare tur maw awi midang tana malsawm a nih hi ka chak tawp. Chuanin ka tawngtai thin a, Lalpa in te hi ka van duh in ka duh ka ti hria em tiang ka dil tawp. Chuan in leh lo neih ve te ka van duh tak em tin midang tana malsawm a nih ve te maw khatiang te kha ka chak ka ti ni. Chuan hei hemi hi vestige hi min pe ang tih ngaihna reng reng a ni ang tih ngaihna pawh ka hre chuang lo ta. Chuan ka apply in thahnem ngai taka min lo sawmna zarah tun dinhmun ka thleng theih hi hmana ka tawngtaina kha Lalpan hemi kal tlang hian min lo tih hlawhtlin sak a ni tih kha chiang takin ka hria a. Pathian chungah ka lawm em em a tin he Vestige company a Mizoram a min lo hmelhriat tirtu Pi Miriami chungah pawh hian a bik takin lawmthu ka sawi duh a tin a team te ih company dang chu eih ka hre chuang lo ta a ni ka va sawi thei lo ta mahse Vestige bik hi chu kan inhmangaih tu te pawh hi kan inhmangaih tlang tawp a chhungkua angin kan nat leh hei dam loh ni khatah pawh kan inhmangaih a ni kan inlei nat tawn a hei loh liam a. Eng nge Pathian rawngbawlna maw a awm dawn em ni? Maw? Pathianin engtinge tih ih mita ka hmuh theih aw mi in engah ka awm ti mahse maw mita a hmuh reng a unau te mah hmangaih theih loh chuan engtinge a hmuh loh pawh chu Pathian chu hmangaih theih ang tih ang deuh khan kan in hmangaih tawn tin chhungkua ang maiin kan in pum khat tawn a a inzilh a ngaih hun pawhin kan pi hian tihian min zilh a min ti chak thar thin a tin amah hi Pathian a tih em em a motivation a pek te hian. Kan chak thar thin member te hi maw min ti phur a, tin a Pathian thusawi te hi a nung ka ti. A chhan chu khami Pathian thu sawi tur khan a man kha kan pi hian a lo pe nasa awm ka tia. Ih a man pek ve ngai ni chu thiam em mi Pathian thu kan sawi dawn chuan hei khawvel thil anga ti ti mai mai leh ti ti satliah a ni lo ta a ni. Mi thinlunga thusawi tur khan thlarau thianghlim in hna a thawh ngai a, khami thawk tur khan kan pi khan vawi khat training a pek tur khan man tam tak kha a pe a, chutiang anga leader tha kan nei te hi kan van nei ka ti kan lo. Ani tak chu a ropui hle mai, leader tha tak in neih zar in zo hle in ka hria e, mimal tak pawn ih a Pathian thu tak pawn ti mai teh ang in hlawkpui zel niin ka hria ih in bula awm a nuam a ih thian dang pawh hi in mamawh lo ni hian ka hria tiraw Vestige member ho hi chu in in kawm ngaih hlawm bawk sia maw kan in kawm ngaih ai kan in duhsak tawn a nih chu maw a theih ang chu chu a tak ngeiin kei pawh hianin in zinga ka rawn tal tam avang hianin ka hre ve a chulaiah chuanin fak in phu em em in ka hria a ih tluang takin I hriselna tha tak lo nei zel la, tha taka hna i thawh theih nan duhsakna kan hlan che a, tin i duh dan ang ngeiin midangte tan malsawmna i nih zel theih nan duhsakna kan hlan che aw, ka lawm e.